Ole hei zarin chu chingchip ka kal huna ka ti nge tur ka ti kalo dream ve thin ral khata tanga kalo se thin das production tiro kha an ming hi kalo chiang chi lo wa I youtube kalo en thina an mingai ma chuan zui thara ti hen ka hriat lar ma sa kan ya ai anei tu palo fel khop moya chingchip pa in nei thla turin ka kala tu la hian nak tu ka thla kala do na zarin na hei studio te kan plo ve a ti chuan om te an min throya he kan thiam te an lo om bokan nuam khop baya kan voi khat in huna kan zai ngal vak vaka chuan he kan nau te I zai thiam lu tuk mai in sa ngal ve kan a ming po ti chuan zanin ka zai pui don ni zai pui don tia gitar kan pek sakange I zai hi khalo ko in thlasung de tuna re chuna bula hian mo chu wangin kan zai kan per puyanga eng poni se helai huna ka thlenga kan zai thei tur hi kalom khop maya channel ama channel a hian zuya channel hi kalo em to thina tha ka ti khop maya in music hian mas on zel sela hemi khuwa te chingchip khuwa ang te po hian in mas on zel ka ringa hetiang tuimi anom hi alom om sim sim maya a market thir chuanin I khopui lam chu a pha chi alo mai thei amaro chu hetiang a tui chil le a khomi te ta na hetiang a em pe sim sim hi I ral khata tang chuan kalo lom dei to a chu karil ru tak tak po nia tiang tuimi anom hian ma son thin nakina pandemic te pon zawanga ko thana te enge KTP zai pol le ti ne no ta chan lang na turul tam chho do na a channel a hian lo vul chuai sela soundtrack te polo siam chuai sela kan ti ni en poni sela he za yang katlak du chonin ka soi tui le don tlat Avamake kahandoni hetiang ringa tin lai lua zo ton thei ngai hia kai ring lo ingai hia de tlai har ngai mai min dem lo la nang ngai vang hian tang rel reng hi ka don thei lo le mang min der mai lo la izun ngai re hi min nem ro avamake ka shil thiam thei lo ti em lung I dum mai hi isak mela dar sam em ni le I den lo chuan ka tlai thei lo thing dâu om hia ka ring lo che toar zong I har ariang tan hia izun ka phur so lem ni le I den lo chuan ka rel thei